competition ishiat mea silavin ziak tu pioni classic hun chu arala ni puipo alo in her chuak le to a ka ngai to mai maya hun chu kal chak ka ti kher mai exam kan zo to awangin kan kholam pan turin ka in siam tana atuk chu ka ho chau hun tura ni reng mai ka phur ve to tak zet ani ka ming chu sai jam pui ani a sang ve lampang chen khaten ria chumbat an ti ang deuh kha ka ni a tle mango lampang mizo me chia chuan awan tlang ve tak ti thei tur chu ka ni aizola college kalin BA final exam result ka ngak me ka ni aizola chang hian kan khwa chu hlave ang ring tak ani a darkar nga lai tlan ani hia lang a hlat ang ai ngot hian a hmun chu anwamin hoi thoven na turpo a om ve nual zinga chuan ma taka ka thawa ka in siam sa vek to awangin ka intifaya counter lampan chuan ka pheya reilawa kan chuak ngal mai buk rin ain khwa chu athiang nuamin borak po azia khop mai tukver bula thu ka ni boka pon lam han hoi chwa chu anuam zol ngei mai kongsira pangparte nimshingte thingkung le ramngo shingdup mai te chuan lungan tile ngei mai ngai to na achol theimeu lova nun hluite chan hluite mai ba ka ama khatiamin ni e ama rin zwala lal rin zwala ngei mai kha ani chu sang thatak melpo chelo ve tak ani a ngau ni silo hian a hang chuang bok silova anui zongin abyang sumtlem chu alang le zeu zela ma se nui khat ve takani kum hia la liam to chungpun ama chu ka thei ngil ngai chuang hau lo apikin kha anui mel moi tak phei kha chu tumpo katum lo ma se kha ka du na te ero kha chuan min kyan san ve tel tel chuan ka shia chuti rualin malam chu chak takin pan kala har sa thau mai ani hi class 9 kan ni lai ani a kumlai hola lo lut kha ani a monday ni in line call kan neya a first day apo aron tlai muli chi hauve tak chu ani kan sar pakhat chu awa phei ngala ahnung berading kani awangin ka hmu chiang zwala ka va hoi phei zwaya chuta chuan ani kha anui mel moi tak in thlashung ti shat box chi a alo nui mu khan kamit chu ala tak zeta ma se ka hoi son le rang khop mai ama chu tungi ani a engtia helai hmuna lo om ve ngi ani po chu kalo she ve le peklo line call zo chuan an soi sap sapa an soi danin apa na thona awanga lo in sun an ni thu te unaw pathum an ni ti te amilai ani thu te le khathiam thei tak ani thu te thlengin an lo she le man vek to a an soi dana kan veng bul loka om an ni mel kumlai hola lo lu tani awangin teacher te chuan class a in mel shat tirna an nei tira a soilai chuan ka hoi chuak chia le alo hoi phei chu kan in mel chiang lutu amit mengla chu ala nal phian le ngala ingthil ngi mo kalo ngai to le man ni ha thak hian hun chu akal ve zela second champu kan chan le trep tu class khata om hawe ti lo chuan kan in be khat kher mai soi tur van mai ba ka chan han kum wa ka nei ngai lova meichia phe hi chu belo ve takani azirla ya ngot in focus ani mai second term exam chu kan zo to a ma se result ala chuak lo chan hawin tlanga te kan leng china mu fu tur om ngai meu lo a unaw dangte chu kan mu ve zeu zeu china ma se ama takhi chu a chuak khat veu ni turani awang thei bik lu tukringot ka ngai to na a kalo cheng na sadeu nge ni kabulami chuan min kau na po kalo she lo chu ni in min soi dat nu a ka har thuta anuam lo du kher mai dar som pani chu alo re lek lek to a thil ei tur chuan kan chuak sap sap hloma ke chu karila tam lo ema wangin engwak ka ei lova cold drinks vel mai mai ka leya motora ei tur chips eng enge mo ka lei nual buka khwa thlen huna no pang ho lo ma ti in sweet chi sang sang ka lei buka kan in ei fil zo nu chuan kan chuak le ngal mai buka hlangai thapa in ka lo mu hil le da ya ka har le meu chuan khwa chu kan lo lu tep to a ka ngong chu ka lo rin chan na deuh ni turani a kham ur thei mai in kan thlen chuan hriat chhungi ka thianu fel le thoveng em po alo om wang to a ani chu college kal lovin kan khwa a dor lian ve tak khongin a ngak thina dor bungrua velan lak hian a cham rei ve deuh thina chu chu in kom nan tak kan mang dun ve thei thina abak chu in bereng ma ila in mu na hun om lo ve thin ema ti in
a thei anga chuan in hmu kan tum ve ani rungbol hun ma thleng chu kan ina chuan a om renga naupang ho po chu an lo lut sap sapa ka sui thon te chu ka han sem le ang lop lopa atlai tak dewa wangin shati chu a ho ve ngala atuka a man chuan a lo len tur thu le soi turanga thu a soi le luam ta ka chuan kan in thla fel thei sha ma reilawa cho chu kan ei ngal boka ka chau dewa wangin zana chuan engwak ma ka ti pe lawa khuma kamu chu kamu hil ngal ti ti a aizo lama ka chante chuan ka thlen twan le twan lo te min zo ta chian hau group lama engi mo an soya kim vele a chu ei khomi mu picnic ti ang ring vela ni ni zan lam kamut ma wangi ni zinga chuan rin ain ka thau ma che ka kanu chu rong ka bol pui sok sok ka kanaute ho school an la kala wangin kan bol man mo ve deuh boka dariat vela chuan kan ei kham fel der tu chuna chuan ti tura om lo lutuka karuma omin hlangai thlak pa chuan ngai twana ka kom le mel mel tu thil sang sang ka ngai to a ama a buk ka top le ta ni e khati lai khan ka start ti kalo she har dewe munili ti angring ani class 10 admission kan ti ni ani a kan man mo wang po ni lowin shatin en chuan kan thleng ma dun kher mai kan thlen nu luka rin zwala le a chan pa lom sang zwala an lo thleng ve le a ani ve thung hi chu en reng reng pu a ngai to em nei lo tur kan ti ang chi ma se pian thiam tak a she ngai lo tu te na avan pare wan ti thei ang tur ang kha ani thung rin zwala ne chuan an mi sia apo in ep thok an ni ti tur ani ma se chu ti chung chuan an in kom nge em tho office po alo in hong chi a ma se ti charan la om lo wangin kan la ngak le ri a minute som panga vel kan nga nu chuan sarsanga chuan kan pali chuan lut rwal mai turin min lo ti a office a chuan lutin form kan lak zo chuan kan chhuaka kan chhuat chuan midang ho po an lo om ve nual to a kan la in zui char char tho form kan fill up ma chuan shati chuan kaluk na tur ka nei ati awangin ka nga ka elisala dura a local dai chuni in rinzwala nen chau kan omrana soi tura wang du kher mai fill up tura tam lo buka kan submit le ngala ti tur dang kan nei lo wangin hole mai kan tuma elisa chuan min lo ngak lukru kan ho haudonia aron ti wang chuan kan lo ngak ve mai buka som pani ari trep to awangin thil e hawaro chui ngala he pa hi chu o a thoving ve sia engtin nge rinzwala nen hian an kom theizuk ni ka ti hial zuk lancha kan thil e chin nanu tlanzawi dora nge chuan kan chole a kan thil order min zo chuan rinzwala nen chau sa tuile kan la tirwal zui ka sa pup pup thein ka sha chuta shatila chuan an han lam rwal nge ya ti pa chuan min han ngok siwa ka zaklu tuk chu amala arukin ka tham vak ringota alo nui ve suk ringot kan ei zo chuan aman te kan pe fela nutlan zawi chuan in lo la chole fodonia ti in vursen chu min pe chewa a fel thei tak tak ani dora tanga kan chwa chuan ti tur dang kan nei to lo wangin ho mai chu kan rota an lo hnial tak si lawa chuan ma ni in lam cheu panin kan ho a shati te in aya kan ina ma saka wangin kan ina alo lut koya rinzwala thil soi vel te le a dan vel te chu kan soi le fe nu a ho vele chawa class chu kan lut tan vele to dona ni ma saberani a ka du ain ka tlai don tlatin ka sha sha chungi chuan min lo som lo wangin ka ngei ru lu tu rin ang nge in ka tlaya lut lawalet ka tumle lai tak chuan rinzwala hi alo kal pheya ka in herlet chiang lu tu school sira bang in hung na a chuan a bek chu vom kaya lon liam atuma kil khata kalo en reng awang chuan min bia a local ru itlai ve thawani lom ni engi khatela din ringa min ti chuan man mo deuh hian let kalo tum zo ka ti ngala local mai ru an la in line me kang heta tang hian kan lu tanga min mu lawang a ti thlota ka bek chu min the kai sak ve le maya ke po chuan ka in mol top che son lawin a chelai ringot mai chu ka lo ena school hung na chu asan ve dewa wangin kalon kai mai theilawa rinzwala ti ngai na shelo min kal san ngam cha bok si lo chuan khoi kalo lon phutanga kalo kai chau mai yang che a ti top le ngal ani tlai chang deuh ti taka banglon liam chu alo hne kher mai ke po chu min kai chau ve le in school chu kan hel le shet sheta
kan classroom tukver nyam bera tangin thom dim thei ang berin kan luta kan lut fel deuh chia ti a chuan class an lo lut khom ngala min chai fiam tu po an om ngal nok mai rin zuala chuan lom vak lo ti shat deuh min lo en awang chuan a in thlashun om du ngei mai ka hmu ti chu a hre ve ringang ma se shelo der ta in shati bula chuan ka pheya min lo som lowa akal dei na chan ka zo chuan ipanakal tu alo ti chi a ka thin rim manasin ma se school ka thlen kha ni lo om le si lowa mak ka ti zia chu a ti le zat zata ka pa chuan na lo hre swala ni don chu ti pa chuan kan thut na lama kan phei ngala kan ma a elesali rin zwala te chu an thut awangin elesa chuan in lo tlai dun vel nge ya in thural dewa mi arun ti chuan kamel no lo kher mai teu lo mai ti pa chuan rin zwala chu khawa mela ni china a hmel nel lo lu tu kha chu abo veli tu a thopu aveng ve deu kan class teacher tur sarsanga chu alo lu thuaya ni ma saber te ani awangin chu ma chau kan kal tur thu le chu hnulam chu na kan tho don thu asoya ming te chu alam zo chuan a chuak ve ta ya class chu are man meu lo zai tok le lo tong tok te in fiam beng cheng tak tak te nen chuan kan han khom chu ania anin lek lek chu ani chu hnulam chu na kan tho don awangin thil ei ma in kan ho a school kan thlen le nu chuan kan ti tur sang sang te chu zirtir tu te chuan an soi dia tia ta kan class hau chuan school hung na bul kan ti fai do na a fair lo thei e ti nung pa chuan kan phei ho dial diala ele sala chuan mi aron fiam le zuk zuk zela chu shati chuan alo ngai theilo na samaya an han in hnial le bap thina na thopo ha thlak lo dewalum hetia an in hnial bap hian rin zwala chuan alo ti khau peka ka en rang khop mai na kan tho zo chuan sarte chuan ban na siamin kan ho hau dial diala nutlan zawi mix siam chu leikoi kan tuma sha chungin somthum man lai ala ka wangin somni tur chawalo om to a ka siam tir lai chuan rin zwala chu lokalin mixala omle omlo lo zot ve chia a nutlan zawi chuan a zo chia avan pui ve o I local tlai dewani kha naktu ka chuan na dai to nge yang che alo ti fata a nimina po ka chang to lo wasin muli a ti deu nya nya a nutlan dole chiang suman ve ve in min lo ti maila ka ti chuan rin zwala chuan min lo enin angai lo ti ma se apui lo ka chanu na le tuin ka sha ka tiliam pota kan lak ve ve nu chuan kalumi ti pa ina kal sui ngal ta ya ka khive suk ringot le ngal kan pya te wa chuan shati chuan athil le nen min lo nga ka room tokin kawamel nge kringot in lampan chuan kan in zui hodun le nak naka kan thil le email mel pa chuan kan ti te du na rin zwala chanchin chu aron sui le khawa apa chu final kan exam ma in an son le mai thei ti shati chuan a soya mak ka ti kher mai inga tingi final exam ma kher chuan yang le ti aka zo chuan nga nge ke hian ka shat ngotanga an chia hlo po ka ni lo a ti deu shep zui ni e a shat karin wanga zot em po kha ka ni lo mak ka ti e mani school po kan lakal pa ngai chhawvia wa karli a first term exam po kan lo nai le dir tu kan lu na ala reilo te reng nin khan class 10 hau chu board exam mai tur kan ni anti awangin break lai pun in fiam na satan han phal lo khera ma se mi pa hau chu achin an in fiam ta tho kan chan hau chuan class a kan ma se lekha chu kan zir chuang lo ke chu ka omanom lo dewa wangin do kana chuan ka lo bok mai maya kan hnunga thu som zeli te chuan rin zwala chu thil ho deuh dewan zota an nui le war zela chu kan ning lu tuk ka chuak ta da ya corridora chuan kawading vel tamai maya ti tur chu awangang mai class ka valu le chuan rin zwala chu alo om to mia lo puna ka ring chia alo chua lai po ka hmu mia lo avan maktak kan ho kunga chuan shati chuan ka star deuh to ti a shat wangi ni I chua hnu lo khan rin zwala kha alo chuak ve ngal ta yalum somi te thil zo lai po kha abeng khun to lo reng mule ati chuan kamil rala anjak ve ram ramang chu hau deuh dewan zo ringa tunge khatyang ning lo bi kang pui chuan alo ti ve hlaka pui chu kan benchmate ani aruk tak chuan lum tak ka ni shati chu ka hnai cheta chuta kan bula luk chuan elesa aka sang thovenga chu kan bula lo kalin ace zampui rin zwala hi sitar chiang mai
ti pa chuan an khu der khera ka ngei reuh tak tak alo tong thut kha ka phutna sat lutuk wangi a thu soi khan min chhong thut chok ni I ai a teuh lo mai ka ti ba nuai ringot te nga la awa han ha thak thin tak kanu chuan chauka atang chuan min lo aw lunglung awang chuan ka har thu ta thil poite wa thlenge mukati awangin man mo tawin ka phei nga la chula chu lalsha chungin eng emo product sang chu lo kengin min lo zura tumwang lek chu ni in mi ma swang to na nen hlim dewa ka income that la ya tiang mai wanga min lo pan chu ka ngi ru reu tak tak ani chuta I leidon lo chuan min zor pui ro ala ti ham mai ben lot mai ania ka du ni ka peile peilo po min zot to lem lowin kanu chu aw lunglung pa in numoi zampui hi thil min zor pui lok ro se kan rei lawang alo ho khat ve ro pui si an ti deuh zat zata kanu chuan alo phal ve maya kan chuak cha ti chuan chu I ma in lo ho nge yang che ipa zana inkhom le du do na a rei thei lo ania min ti ta sha ma shati chu dor lo mak thang to ani boka sum don dan chu athiam kher mai kan lu na apianga chuan a han fak war em zel khopa he hi in le chuan in chhir lawang chumi khami te punan manga a tha an te lutuk ka du sak ve chewa ka lo zwar lu top ani hi an ti zat zat mai chu a in nei tu te ta na in thlashun om chep zokin ka ring ani a chen an nui top zela a chen la chuan an lak sak ve mai zel boka rin ai dai chuan a in shal thei ni chu atla dir mai dar sat ka ina dar nga lo ri reng tu in man mo dewin kan ho dun le nak naka in kan thlen chuan chu yen lo siam don me ka tim deuh chuan ka siam pui ve ngal sok soka chu ei pa chuan ka pa chuan result chwa hun tu le inge ti zel ka du te min zot nuala chan dan vak po ka shelo kariat noivel mai ni berin ka shia ma se result chwa hun tur chu thatakin ka shil ve khamo ei munvel kan ti fel lai chuan bek indar lo ri a ka pa chu ala in siam chuang lo reng pa dar ri tu ania itlayang ye wa in siam to da che ka ti chuan a ri ve chawa bek in omna hla lo boka a man mu thlak lu tuk chuang im muni le baka nangni angin ka in siam re ve vak ngai chuang hlei nem le an ti deuh khera nui tho bak chu soi tur awang du ngei mai thleng ka sil zo chuan ka pa chu alo om to lowa akal tu ani ka ring ka thu cha chu shati chuan min lo kolin nak tuk chu lo leng phei nge yang che soidu ka nei ania min ron ti lang langa a urul ti la hi aring phian le nga la ole ei turi shodon phot te chuan lo leng lu tuke a ti in ka han chang ve zata atu ka chuan ka vakal nge ya ni zan lama mu thalo nge ni amit chu alo bui chur mai ya nge a tap zok ni ka vathleng phei chu ni zan lama mu that le that lo te ka zot lo ma he hi nya shil che ka tum chu an ti ma sate te phota a han soi tak tak chuan aril ru ana ve hle anyang amit tu e thule zeu thina abial pa ni nanin chen thu ania alo kop ni ngei turani a soidana chu a kop na nu la chu alo kom ve ber thin he ania chu chuan aril ru atena le zwal hini in ka khonga ve tak zet ma se han hnim dan vak ka shebik si lo ti dan awang tu khop mai ma se atwar thiam ngal khopa tuna chuan anui le war thei tu kan han ti chaudun zela ke po chuan soitur eng muka nei ve boka kan in kom lo na arei to baka kan in mu lo laia kan hun man dan te kan in shil luama thil sha chwa zok ka neya taka kalo chau ma kar khan rin zwala ka hmuwa ma se adang to takset ama po kha ang to lo abula chuan meiche pakhat mel fel fai veng mai ke ai te shet tur hi akal ve boka abial nu ni nge in ka shia a chan chu akuta khana kaya ka ti chuan min en phok ngei mai maka tinga nganiang ni e ka soi kha to bok e mani a phur so te muti mai turani aron tol phei sot sota thil dang soile turin min be sei ti sha tak hian min ena ani chuan I belowa mi emu ama po chuan a shelo che emni ti amin zo chuan belowa kan in musatlia in shengai lo angma in kan om ka ti chuan alo nir nang mai angei mel reu lutuk ingtin nge biak lo thei che kha chen kan in kom hawa akal nuwa kan in belowa ni maya ma se a om ve thau mai abial nu pula om chuan a ti deuh kher boka kan soi chho zela nun lui te chu kan soi kai le a lunga leng thar nge mai
Tram exam kan nei lai kha ani a le khazir chu nin du takani ka chungte la chuan zir thaturin mi an lo tur ve sek le nga la ma ni lo ma a zirna sa inti ve na kala in zir pe lo lutuk min han ti deuh hlak zel hi chu nin ve du thei takani exam zo ni a chuan kan in nga khom hloma last paper chu science ani awangin shati elesale ke chuan har kan te dewa ma se rin zwala chuan har ti mel po apulo engma po soi ve le mi alo he pa thin tak hi chu o kan in zui le nak hloma kan thian dang te chu kan zuk po ve vat buka thil ei kho man lo rota kan hyal bik lem lo kan class cr lalmon puya te ina chuan kan kal khoma he hun hi rin zwala nen kan hun mandun nuam ka ti lai berani hia lang ei tur lei pulte asiam pulte midang ngai sakwak lawa lo in hyal tok le lo lam to kan ombuka rin ai chuan a zia phian varanda a chuan kan chuak pheya kho hoya lo nuam kher mai rin zwala chu in chunga tang chuan alo chuka ka hoile chuan kabula alo ding ring tu ka thin chu aphurang kher mai in chung lama tang chuan hla an playa Taylor Swift sak Enchanted ti kha ani kan dan vel nin awa in mi reu tak karil ru hi a she thiam om dir si lo achang top lama please don't be in love with someone else aron ti phei chuan ama chu kawa en pheya ani chuan ra le lam chu lo thlirin anui suka oi awa han pa tak kadu ani ti hi shelo ma se apoi lo hetia ka mu pha ka omchung chuan boina ka nation lo ma se chu a thei reng angim phei chu ka shelo tuna tan chuan ka hlimpui ri khop mai arukin lalsha chungi pek chuan thlamin lo lak sak chu ni in anu a pa ngai deuin kan la hawa somjeli te chen ho khan thla chu an lak pui ve buka an han kai deuh kher chu kan thian dun chuan over kan lo ti dun na sa kan ei lo le pe kher mai thil kan ei zo chuan elesan gitar chu perin kan han zai le ri a an lunga leng ve nge yang ti chu kan sa a ato pa chuan thiam lo ulai lutuk mai hian lalsha ti pek chuan in la thiam fashion hian kan lunga leng ve nge yang an run ti deuh hlar chu nui za in sum ru tak chungin kan lo en deuh top to dar thuma lo ri nai to lutuka ho chu kan rot ta hlom buk midang chu vengla ya deuh ve kan oma wangin keile shati le nu nui te chan ho chu kan ho hawa anni po kan veng thlen ma sha chuan an ho ta buka kan pahni chau kan ni ta ka chuan thil eng emo min zot le nual to he nu takhi chu do theilo le lutuk mai ka shil hun che lo ngak vila i mak ching theilo tu ka ti hlaka ani la chuan oi sai jam pui khatin min te reng su in thla pu har sa chungin ka lo lak rok sak che a khatia min vin khir a ti ve hlak mai o ka chanu mel thale in pe zo ka shil em ang che ti pa chuan kan piai chewa a ho kher mai o ani chuan sui vat la exam chui ti tha im chol huna ngei ti ang elesali shati tenin tlanga kalmai mai la ati ka ti chuan engtin ngei chan engtin vak chang lawe exam chu ka ti thalu tuk lawa ma se ka pass ve chu karing ka tia chol kha chu ti tur po ka nei lo a rem vele kan kal donia ka ti chuan a phur ngang mai ingi adang in sui chu chau chu ani theilo invading rei reu si ve ati le zata nia final exam ma in kan chuk le thut mai theia tia ka ti zoi sapa ka sui to kha alo ti chuan nia ma se ama ngei na sui khan ka mit sut mai in ka sia ka ti chuan min lo she thiam khopa ani engtika nge suim ati chuan sui lo kum to pa emo second term exam zo emo tiringuta ama phei chuan na pe lo mel lutuk thingtlanga kan ve nual to a ma se lom zwala te nangni ti hau anga kum hi tuma kala nei lo hei wang ringut po hian in son le hi ka chak lo ve ani ati a ka ti chuan oi ka wa khungai reu tak ati thlota an in aya kan in om ma saka wangin ka hom ma sa a lo lut koila ka ti chuan ai koiri lo ma yang atlai to si ba ka kanu siam lianin min lo vin le nek palang ati nuwa no a ole poilo atlai to thaw zana kan in benonia ti in kan in tha a zana chuan kan in betange ya engtinge tlanga len chu kan ti ang aron ti ma sapera ka shelo rin zwala number po ka nei hleinim nangman lom sang zwala number nei ni lumni biala group siamula min et ve maidonia ka ti chuan
ole kava bek nga lange ati a reilawa group chu an siam ta nge ya soitur chu ka shefe hau lo chu tiang bukin rinzwala pun shatili sanga chu anin beringa rinzwala chuan minrun mention pa chuan in se veila arun ti hlol mai kalum lu tuk chu awak mai ka chak ma se ka umna ina ziri lo ema wangin ka insum thei shamani zing tho ma ka ngaya wangin zan kamu ma a zing ka tho chuan ka phone a message pakhat lo om chuan ka mitala kher mai makka ti book si ka han in chianga rinzwala ti aka safe ne na tang niin morning whisk ka dongania ui zing ka tho to zongzonga ala nuam ber mai thei ani message chu alo thon hun ka ena zing dar nga velani exam zo to pun a thau ma thau emuni ke chu exam lai ani lo wangin dar sari bora te ka thau ve chau thina awa han in an lo thei tak kan lo soi to angin tlanga lon chu kan tum ta a kan tam lem lowa elesan min ron ma salawin somzeli te alo som ve ringot peka ka tui lo zo vekin ka shia alo som na chan po somzeli chanu pui pui kan ti mai lal tha pui chu alo star wang lek ni in kan chan dun chuan chu lo kan ti tak zet ma se rinzwalan kan tam chuan anom dai zo kang chu ati awangin engwak kan soi tu tabik chuang lova kan kal tumna chu tluang dewin kan thlenga a hmun chu a theng thonuam phiana thli chu arun tho heu heu ringa ha po adam song song theia lum le kan han thu khoma ti tur om lo ema wang chuan game khelan rota shatile ele sa chu an phur kher mai ingber nge kan khelang rinzwala chuan aron ti vele nula rin lo lam dewa tong hi aching ve shim shim nge ami si alo thup mai mai nyang le ti vel kalo ngai to le neu neu mana pui bui chuan truth or dare khel mai yang u botol rock po kan nei thau hi alo ti ve zat zata kan han khela atir lam chuan kan hlim chho via wa ma se somi chuan ami zengi takaron chwa le tana zo na tu lo deuh dewaron siam chawa ngei fashion hian rinzwal zampui hi star lo diru aron tikher chu kawa mel rum vak ringota ma se chu ta zo na chu keipun ka sha du ve thawani awangin ka hlau thong ru ang reng viau si rinzwala chana chu kan ngak thu pa chu ta me chedang ka komti ai chuan ka ngai na zo ma se ka star ka shelo ati chuan ka hnual roi roin ka sha ma se me chedang te aya min ngai nat wang ringot po chuan lom viau zok tur ka ni asin le ka inti neu newa kan game khel chu kanin tak dewa wangin ke chu mundanga ka kala rinzwala po chu alo phei ve te miala ma se nichina atho soya wang khan ahlata ka tum deuh to a achan chu nakina ka du lu tukanga chu tiang chuan min lo en ve si lo chuan ka za mai ba ka chian in kara chiat ka hlau tak zet ani reideuh tak chu kan ngoya soitur mai kan shelawani ahnu dewa chuan arun tonga khwa kan chwa san huna chuan in ngai hlum don khop mai min thei hil mia su o ati siam siama ni e in sha teng kan tum dunia ka ti ban chara kan ei tur ken te chu kan ei zo chuan reipo kan to lova baka alo tlai ve shet to nin in kan thlen meu chuan darnga ari thuaka chung te chuan ei don meka ka inti fai hnu chuan ka ei ve ngal mai boka school kan lu le hun tur ka pan min zota kar le lama anyang ka ti maya kanu chuan vu in kan kalna chungchang velte chu min zot lo ma anum thu in ka chang ringota min zo bak chu ka shil ta chuang lo school lu chu a hun le to do na kan chak zok zok lo khop mai ma se sport kan nei do na azia viau mai lu po acha kom ve le deuh so talum kan du le ni chuan house kan in chena rinzwala chu blue house leader ani a elesa chu red house leader ani ve thunga shatili somzeli te hau chu blue an oma ke chu reta ka thunga kan chian tam zo blue an ni awangin elesa chuan kan chak zo ka ngai ania a ti deuh sek to mai kan class assistant cr chu blue house assistant leader ani nge mangai zwali ani a ma emu zwali kan ti mai zel athiam thein a fil ema a mel la thabuk si ama top hi perfect ti ila ka soiswal tam lawang ama hian rinzwala hi a star ve buka ma se rinzwala hi chuan a shelawaniang achezia ina ti lan viau pun a she thiam lo nge ni a shelo der zok nyang o kan ti rum thin ma se mi pa ngai ve tan chuan a sha thiam lo thei lo
a beka te a bakil te ada thul a chang le eitur te ang ring hi alo om le ngot zela chu anu hian ama buk hian rinzual chumi khami chu ilo hmumialim ti te hian na zot le sia a tir phei chuan keima da emo atia min zot kha ania ka bau man te asin o anu a ma ina zo lai ka sha tu ka wangin ka she thiam ta chau kha ania teacher te chuan sport chu kar thara kan chana ngan ti awangin tunkar chu item sang practice nan kan hmang theido na azia viau mai infit lo dewa hanti top chu ani theilo ve e mani sport kan han chana rin ain kan che thapia na house hi pali a kan in chena kumdang ain kan in semrol tha a eng item a po kan in ne toklum em veka ma se football a li relay race a chuan kan chak chiang kher mai ma se volleyball a ve thung chuan rinzuala te chu an chaka kar khat chunga ni a ani to pera chuan veng chung hol chu kan hmanga item new po a ve a anuam ve ang reng khop mai rin lo lam takin stage a lom sang zwala chu arun ding ve hlul maya enge mu chu a soi te do mai vu in hian kan chan hawin surprise item kan ron nei ve do na ati cha chu keini nunglam hawin mak kan telu tuk chu kan lo ka hau mai a chen an lo khek tuara chuta a chen te ti a sui hau chu an kau chho tan ta a rin zwala po a chho ve nak mai eng tak chu ron so hlo mangmo an chala chuan romalan han sheng te a mi pui nung chon zong chuan an han dinga music an lo play kan chen umpa totoro ti hla kha ani ui an wa han in me hlum tak asira chuan rin zwala chu zeilo fashion hian alo lam ve au maya a wa han in me lo tak engtin nge ele sa hian a min thei zok ni an lam zo meu chuan zakti sha tak hian rin zwala chu kan bula alo phei ve mi la som zeli te chuan an lo awa a hoi ringota ma se akal lim lo kan lo en reng wangi phei chu ka shelo kan lama chuan alo kal nal na la kan bula chuan lo thu in ls item run soi chua tlak chop ziali ti dan waka sha tau zia chu a soi kwal do mai ani le ni lo ang takin a chung hnem e mai alung oi bik san lo ani mel kan ti mai maya sha ti chuan rinzual karle hi ti roi birthday aron ti khau maya engtin nge mu hi nu hian thil hi alo sha thei em mai ni ele sa chuan lomarota sha ti chuan kan pali chawin ni theise midang an tel don chuan du angina theilo ka hu phur wanga ni lawania an ti te du khera rin ain ele sa chuan alo she thiam khop mai sport te chu kan han zo fela class po kan chan le ngala kan zir chho chan le mop maya akha tokin rin zwala nen chuan kan in be ve deu ringa ma se chan ang chawin ani kar thar chu kan thleng le maya vu in hi november ni somni pakhatani a lancha chuan kan pali chuan in hnai ber ele sate ina chuan wai vel chhum turin kan kala rin ain kan ei tui phian kan in nel ve to boka nuam kan vati kher mai shati chuan rinzual kan acr ma I khana start che ania o a dan vela tang khana shat ve kania ilo chik ve ngai im arun ti khau peka ile sa chu alo chek hlak mai he kan lal rinzuala hian khatiang engma kha angai saklo baka a she thiam ngai lo mai chana shil po ni ila a she thiam lo mai thei ani a ti deuh punga tlem viawe ti lo chuan kan nui le dar zela break a zo chep to awangin kan chawa kan thleng fel deuh cha ti chuan dara ri a class chu kan chan le ngala ni mai bandon chuan shate chuan class 9 ruma thila da luk do na wangin kalo oma rinzuala chu chocolate le pen pek ve nge katuma ma se pek dan tur ka ngai to thei hau lo class a chuan nge ya ma se kalu ma she chuan classroom a kan acr chuan rinzuala chu adu thu alo shil chia a ruma chuan lu du ri lowin corridor a chuan kalo oma ma I chuan ishelo mai theya ma se kastana che arei to a min du ve kher chu ka phu chuang lo ma se min chat sak vela ka du a ka che sia atang poni lo chik ve ani chuan I she thei em mang ati le ngat phei chuan ka oma nuam thei to san lo nuam lo ka lo ti ve ringota rinzuala channa chu ka she chak zik ka ma se ka hu phur tho buk si chuta rinzuala chuan kalo shemya lawa iwatilum ve reu ati mau mai he pa hi chu a zeilo ti pya lamani
mai chuan a chhuah san dai ya pawna kalo oma wang chuan nuam lo ka tiru lu tuka kalchon dai ka du rum rum ani classroom a chuan lu tum na po ka nei to shan lo kal ka tum lai tak chuan elesa chu alo kal thut buk si kan in su chora ka thil ken chu min lak sakatuma ma se kalo hum bet ve tlata kan thom chu rin zwala chuan a hria ni ngei turani alo chuak ve fata ingi ni a ehe chocolate lu kata turami ati sung sunga elesan min lo en ve reng awang chuan ka du ang po ka soi theilo a in pahni kan in sem mai ru ka ti taringota ma se elesa chu mi nya sha tong thei ti taka pin hi chu pakhat chaw omsia in sem wa har om aron tile shama ka wangi mai mai tak adu chuan hengte mai mai chu a she thiam ve asin le mi ti boy kher hi achak ta chil ka wangi thei tak shate chu alo le tabuka thil dang soi to lo chuan ka kalsan ta daya rin zwala chuan ring lu tuk si lo hian hing wang hian kalomi o pen hi chu ka da tharengang ati ve nge lom om du ve tak hi ani ringot kan holam chuan shate hne na chuan mangai zwalin rin zwala hne na astara ni ti a shil thu chu ka soya ani chuan makalo ti vak lo makati lo chu makalo ti ve le chunga ma hi mi ze zoi ve lam tak mel chali fil le khathiam takani puka rin zwala hian adu ve mai kha kalo ring deuh kha ania himini atang hian rin zwala hian ngai zong lama ngai saklo hle ti ka she thar le bukani vo in chu khwa anuam lo dewa tlaya ro asur deuh seng senga ke ni hau chu mun phia tu kan ni awangin kan om khot lai shim shima midang hau chu an ho deuh vek tu ni hliap kan lo keng lo buk nin kan rei deuh don ani hi rin zwala chu alo lang le thuta kan ACR po a mun phia ni ani awangin ala om ve a rin zwala chu alo be siam siama ma se achang em chuang lo shati chuan alo let le chan chu azota ilesate in kapel tu a ma se ro alo su le sia ni hliap ka nei si lawa kalo let le ati mau mai shati chuan ha thlak ti mel se thian o ikal thui to nin chutia ilesate ini thlen chep to phei chuan heta lo let le ai te chuan lu chok la itana zia te zo kang chu ke ni pon ni hliap kan nei bi khleinim nei la chu kan ho dei to ang an tile deuh hlak hlaka reipo om lo kum turin om lo e mai atia achuak vut le ngal pona thleng chu zampui ani o aron ti khera ka thin la chu an phurang em khopa ka lai lu tuk chuan soitur po ka shelo ka han buliam ve taringot kha ania hun chu akal ve le dewa kumthar po kan lo chuang kai ve tan to a school kan chan cha ti vel chuan second term exam kan nei tur thu teacher te chuan an soi le a kan phur lo hlum hle a ma se board exam ma chon mai tur kan ni to awangin pe lo sate ma ila kan nei thau chu angai si thole ni ani a teacher ten meeting an nei do na wangin school chu kan chola in lama atul tul ti in ka oma man mo ti sha teu hian sha te chu kan ina alo lut hlol mai tholup lop pa hian chan hau group khai en nangi engi ti a thilpui mo deuh kan soi kha aron ti chul mai ka phone chu zong pa chuan eng thil nge ni a chu ti vakai run tlan chiam ni ka ti chuan thin rim ti ti hlau thong ti sha deuh bok si hian rin zwala ten in sun thu dona apa kha an ron transfer thu ta chu group a kha na ron soya tun kar zir top ni hian an kal dona ni hmel ati cha chu ka phone zong lai po chu ka top chata ka ding ngoi reng ringot ka thin hi a phungal tut tuta keima nge po chuan ka she thei hialin ka shia group chu muang changin ka luta shati chuan min fiam mai se ka tingot mai an lo omna po ala rei buk si lo kan in kum ngi chho ve don chawa hetia akal le dai si chuan angai om ve don e mani message chu ka honga alo thon cheu mai ti hian alo in sia ka chante u enrolling term exam karon nei thei don lowani mel azia lo khop mai kapa hi anna thona how to ten anron transfer le thuta transfer order kan dong tlai buk nen aizo lam kan chuk nga langai rum dona tunjir top ni hian chwa kan tuma a thei ni lai tho chana kan ina chu e khom turin in local donia ti hi ani a ka chhiar zo chuan a omlo hun tur ngot chu kalo ngai to ngala ka hu phur kher mai inkom na salo ma ila kha ka feeling lo nei tlem ti awang ringot po khan angai om don ti ka chiang ani
ni lai tho chan chu alo in her chuaka jing ka thote chu ka phur lo kher mai rin zwala tenin kan school kal top na ber tur ani ti shereng chunga kal chu ka phur lo ani ma se he ni hi nuam thei ang ber man ka tu mang ti in ka in fui le buk thin shati chuan min lo soma rin zwala som phein ele sakan som phei le a shati le ele sate chu an kal ma sa a ki le rin zwala chu kan kal dun ve thunga a chung ve tho che em a ron ti te hlula o a I nia chung ve tho ka ti ba deuh no ya anui deuin ka sha nga tingi nu ya ka ti chuan nui lowe mu in kha to don sia in ngai om don khop mai a ti ve le sapa thil engkim chu are thuk mai hian ka sha ka tot upa soi chwa du em nei si ma se katana soirem ve lo tur su ka ngai to na atang chuan da bo sham ka tuma ma se thil har sa ve tak chu ani bana chuan ele sa chuan phone ka kinga thla kan la hodonia sha dingnan a ti ve nge ya ni e a tha kho pang chu engtin nge kalo ngai to lo thei jok ni midang ho po chuan an in son tur chu an lo she deuh vek tu a thla chu an lak pui sap sapa a top lama chuan kan lak pui tamai shati chuan in ti zei fashion hian in pani khan han la chin ve reng te u chuan keman kalo lak pui le anga ele sapona lak pui du ang chu a ron ti zat ta kan ding dun chu ka lai le hle tu ma se zaklo ang deuh om chu katum shama zoi deuh ma se sha thei tak si hian tuna tanga kumli nu a chuan a thei ve tu ang ti ru ti a lo soi chuan min ti hik chuai thei inge a thil soi om sia hinyang inge kumli nu a chuan ni ta ang ka ngai to na chu awati boi le don tak ingmu engtin moi soi inge soi om sia kha ka ti sok ka ma se engtin ma min chang lo anui suk du chawani tlaya chuan rin zwala te ina chu ei tur chuan kan kalta a kan class ho chu kan kim deuh thuak ani an chung kwa chuan mi an lo lom thiam khopa ke ni chan ho phei chu an chung ko mi ang maya min ngai to emoti thei tur khopa ni mi an lo bingal siama rin aina nuam phian mai ke ma ni boi chuan kan buaya a chenin pabia ka rin zwala pa chu aran lo pwa puya a chenin alu an lo vel buka keinin salat tur kan lo siam thunga purun sen kan zai lai chuan kamit chu a thip sera kamit tui chu aron hnam chiama chu rin zwala khan alo hmu ni ngei tur ani romol chu ka ma zona aron kenga kalo ban ve mai buk kha chu in sha tingnan ani mai aron ti deuh sapa lom vur tak ani chu kan eya kan hlim tlang veu mai nuampu kan ti achiang pakhat chuan nga tingi ama dai khan kan lo ekhom to lo li anum ti reng nen tuna chuan tele don po ni ila kan kim to om si lova aron ti deuh lunga ni e kan lo ti rual le thap chu kan han nui ho tu la heng hun te hi naktu ka chuan nun hluya ni le mai don sia ti in ka ngai to na chu ka lo kom le man mo sha chungi chuan vin deuh tak hian sai zampui I chu ingai sakru engei lo ngai to le vung to a aron ti fakka ka phuna salo tuk chuan ingi mu min bengung biak ngota ha thlak lu tuk ka ti ve hlaka keini pani hi chuan hetia invin deuh thak hi ngaya kan nei to ani ber mai eina vel kan ti fel zo chuan rei chu kan om lawa alo tlai ve to buk nin kan in thla khoma kan hlim dar ngot mai heng hun hi kan valangai don tak zana chuan le khazir thul thakin chan hau group a chuan kan ti a rin zwala chuan rei deuh tak hi thila taipa second term chu kalo exam thei don lowa ma se bo chu khatalo exam turin kalo chawang helama registration boy puya boy thak to don lu tuka ls in ina lo theiangim chungte chu kan nei thawa ma se kan in ne lu tuk si lawa katan chuan na boy thak deuh karing sia aron ti tu a cham exam a theilo ma se apui lowe board exam lain kan in mu thei don thawati in karil ru chu kalo kom nyap pa atuk chu alo thlenga ni zan lam kamu thalo lu tuk chu kamita bui luk maya kanau chuan min la zot sek zui le ngala nin omru takani chu kan e kham fel ti a chuan shati chu alo lang ve ngal sata kalo in siam sa thawa wang chuan kan chuak ngal maya shati chuan I tha ve don lowami thlani nu a chawanya oi mu to don lum sang zwalan ka thla don atia kalo tlai de wang atia thla ve ngal mayila
ati chuan ka duh lo thu in ka lo changa mak ti hmel deuh hian min en ha mai inga tingi ila mu thei don thawi ti wanga mi a veu su alo be sei ru ve mai thei chi asin tun ba khi chu pangai taka in thana hunin nei to lawang ti angring chu a soi chawa ka thla lo chu a hlau ve nga ngani hmel school kan thlen thleng chuan ala sui char chara kaning deuh chuan i du le lom sang zola nen chuan va thla ru ka thla ve du lo ka ti ban chara ma se karil ru a chuan thil dang dai ani omni kan la in mule don thawalum ba ka tuna ka thla chuan ka dan zong zong nen ka ngai ru sa bok nen ka thei ka ring lo ani shati chuan karil ru shiani om tak hian ni le an in kot khera thla lowin class tuk vera chang hian kan en liam mai don ami ati ta zo ka chu kher chu ka lo hnyal lo ve tlat en liam te mai mai chu apoi ka ti lo na sa tuk vera chuan kan ena bek eng hi a aka vens leaf patan hi abun boka kurban thon ngong nei a sen duk hi a ha boka loose pen a ha boka an kal don thleng chuan kan en liama rin zwala chuan elesa chu thila shil ru ni mai in ka sha school lam chu alo hoya min lo mu nge ni min lo nui suk mai ban vai lo lo pa hian engi mu hi a soi sap sapa kan in hlat ve lu tuka engma ka she thiam lo dar chu alo ri a line call nei to lem lowin class chu kan chan mop mopa ni dang ang lo takin vo in chu kangwai ru hle a mi dang hau chuan min she thiamang ti ka hlawa wangin kanui der sham sham chawani ma se chan cha te hi chuan mi an lo she thiam ma khopa ni leng hun chu rei du takani hun chu akal le dewa second champo kan zawa rin aina zia viau mai ti chat lo kha ka hlau ve e mani shati chuan thali a kan exam to dona tun cham kan exam result hi min pe chuak man to lo se o ati wanga a chang thawak lo ani mele ele sa chuan bothi kan exam zo a enge ti in tum in kal chun zum don nge in chol don a ron ti mau maya ani ber kherin a ron soi chuak chu mak kan lo ti dun na samai kan en ha ringota soiluk tulpo kan shelo ni e ani le khazir po ngai sak em ngai lo thoveng ve satya kha ama lom sang zwala kan sha chin kha ani miawani ke chu kakal zau photanga 12 ka pasuna dur kan siam dona chu chu ka ngak da yang shati chuan a ron ti khawa ke chuan kalakal chun zum zelanga college po kalkadu ka ti chuan elesan ani chuan nang chu 12 pasuna aizoli chuk dona ni mo even ngai umdun an ti ngal ringuta ui lom sang zwal ringota che tuna class 10 po kan la exam em lawa chu tiangi soya damri nga thil thei e mai o shati chuan lo ti le hlak hlaka he mi te pahni hi chu o an dun to hi chuan in hnial ture mo hi an ti ringot zel karlawa board exam chu kan channa rinzwala chu lom sanga te ina chuan a tange ya anzir tha theingu tange mo rinzwala nen po kan in mo seu zewa ma se kan in bingai em shan lo in belo ma ila kan in muringot po chu kalom tok ma ma se kim lo riau hian ka in shachin eng tikni a emu chuan he karil ruputhi adang lam hunal nge yanga ma se he hun hi chu ka thei ngil thei to lawang exam chu kan zawa kan zo tu ka chuan rinzola chuan aizola chukle ngala tumthu group a chuan a ron soya atu ka chuan kan thla ve a eng tika emo la in mukhom le ngei tur chuan kan in tiam hloma ma se khamini ba kha chu kan in bekhatin kan chan hau group a po a chong kha ta hle a ke ni po kan buain kan lo buai ve buk nen ele sa chu sepaya chuan a inziak tling ve hlau buka phaila ma chuan min kal san to buk nen shati nen deuh chau kan ni to a khwa chu a har ve chin ngai tuana atang chuan rinzwala chu abau thei bik mai lo inge ati ve anga adamangim ti te engtin nge huna man ve se lang ti te asui angkhan kan chan hau chu min she ve rengangim min thei ngil ngai don lo thu kha asui ve nge si a shati chuan mate nunluya khan omhle ni tumami ati ta ka chuan ngai tuana chu kalo kom tuile to ma ani ti ka she che a nui vur pa hian ipula ka hi chuan rel ru hi atama duang thalin ka ngai tuana ka kom thei thina ka du ka soipui bor thei ka chan chale fil ka ta na hlu ini tatani kan ti dap chuan apum nganga niang khati don ringa sin ke aya mangai tu che hi an kher lawang an ti let ve le sata min chan let kher lo hi chuan a thiam lo ka ti to kha
engtik moi chuk le don kar le a chuk katuma bungrola in chuk rualila alo ti chuan ni e apui lawang kanjin tun khat ve buk si kalo ti ve vata taka tun kar to phian lom sang zwala lo chuak dona in mu ve man mai theia sin ke ni chu kan in mu deuh reng zoka ma se ami zia chu ala thlak chuang lo nui ker ker pa chuan a ti a thathlo chu in mu lo na rei to boka min hai bik lo tura nga yang ka ti ve buka kar to pa chuan elesa chu kan hmu tange ya shati chuan an dora leng turin a kau pheya kumli chuang kan in mu to lawa min mu thut chu min shelok lawa ka in sui chia chu ekhai a sai jam puile min va chhong ve inge ishi selna te isirna te tluang mo a tingal zat zata o acha e he result nga pa in kholama ka ho chawa ka ho chawla hian mu turi ngai si lawa nangi dam zuk mo ka ti ve tu a thil ho deuh deuh soi chuan kan nui le vak vak zela hetia kan in mu khom ta ka chuan rin zwala chu kan soi lang lo thei lawa elisa chuan akal nu khan kan in be mumal ta vak lawa azirna lama in pwa chana sada du thu kha chu min shila ma se arun re tamak kha ka she thiam lo deuh khopa khopuya oma keini thingtlanga thian ve mai te chu enga vak min ngai lawani don hi ka tiril ru a ma se voi khat kha status run neya kan thian ho tlang kan lon lai te ama kan thla tlaya chu kan ei khomna thala khau kha arun manga in ngai thin hlom khop mai heng hun hi ka thei ngil lawanga ingpo lo thleng se ka tan chuan thian thaber le hluberin ni ringang ti hi asiak tel boka ati a shati nen chuan kan ngoi renga shati chuan min run enin chungte chui mu ve lawa mi in be ve thin khan ka she si a ati chuan nia bechini ma se exam zo ni atang khan kan in be kha tel tela anu a phe chuan adp le status te pe chu engma ka hmu to ngai hlinim ka ti chuan avan mak em ablok chi anyang ati thlota keipun chu karing ta dewa a chan chu tun nai khan ka status alo view hlolalum a number chu ala thlak lawa a status po ka hmu abial nu ni nan thlak te ma se anu a engma ka hmu le to lo ka lo ti fata shati chuan ilo chau ma ka hmu iti ma thlengi I hmu nu a arun ti chuan ka hmu nu a ati ve maya shati buk chuan he zampui ala she ve reng che ani chu shelo ang chia omna phena khan thil tam taka in thup nge yang chuan I hmu turin abial nu nen thalak po chu arun apani mai theya sin ati le char chara ele sapun nya khale chena belo chi a in hmu zoi nu loka chu tiang ani chuan ati pal chu ani theilo alo ti ve boka oi he mi te pani hian ka be se na nei ve thin te kha min ti thar le an tu mem ni nilowa khale chen kha ka nga ka ka twar ve to bokalum tuna chuan eng be se na ma nei bel ka du to lawa baka ke aya tha me chha tungin a hlim to a ke pun malam ka pan ve se la eng tik ni a emu ka ti kha eng tika ma ti in ka pom thia mangai to zo ka ama ai khan tuna po hian ma ka son to dai zo ka ni kar thara chuan kan tum lam cheu panin kan chuak tar le tu a lom sanga po an duty na rampan turin a inbuat saya shatin en chuan inti thoven pa in lengpui airport thleng kan chu thla ve boka shati po an dor bungrua te in lam felin kholama chuan min hosan le ta boka ma ni chawin ka ni le ta aizo lama ka chante omve thin thau bok ma se ka te te achanga ka lo kom to ka chante ti lo chu han kom ngai bi ka nei lo wangi achang hi chuan malria wa in shat na hi ka nei lian le zuk tlat chela tuna chuan puitling tak tak kan lo ni ve to a ma hun ngai to a kan boi nak nak chang la atam hun hian mishing te hi min ngak bik buk si lo hun po aliam ang angina kal ve mop mopa kan du dan le kan ro ril dan ang diak diakin siam tu kan pathian hian kan tan thil lo ruat bik lo nen har sa ti ve chang le beidon ngoi ngoi chang te po alo om lo thei lova chungkara chuan ka chante le ka chung te ka ngai zwala an kyanga chu ka thalhel ve thei tak zet ani atop nan ti in IG a chuan ka luta rin zwala account chu ka cheka khang hun chung zong khan ka chana changin nilo ka chan aya thu ka kalo in lai che kha ka shilawa iliam do nai thu soi tuna changa kumri nu a chuan a thei ve tu ang ti ro iti kha ka benga hian ala cham renga sin kha thu kha engi umzia tun thleng hian kala she thiam lova
khati lai khan eng thil nge ti tal kalo zot lo che kha tun thlenga kala in zo non fo le khati laia eng tika emu chuan ala thleng ve ma na ti aka be se na nei chhun kha ani si ente hei chau hi ka soile ang ni e tun ma a ilaka karel ruput mangte kha chu ka pai bau thei to a ma se nangma take ro chu kala thei ngil thei ta chuang lo che a sha chwa le thut chang chela abo chuang si lo ma se hei ro kala dil bang thei ta chuang lo eng tikni a emu chuan tun ma a thian in kom nge thei em ang kha lani le thei nge turin ka dil thin i shat mya si lovin atupta